Mars Nikhat ania Longtlai West MLA Pusi Ngun Lian Chungan State Sarkar chu Autonomous District Council te ngai tha apu State Assembly Budget Session atel Pusi Ngun Lian Chunga chuan voin khan Longtlai thlengin Lai District Congress Committee huai tu tele an party meeting Longtlai helipeta an lo muaka Lai DCC office Longtlai Bazara in khom bo sain heta hian Longtlai West bill to MLA Pusi Ngun Lian Chunga chuan State Sarkar chuan Autonomous District Council te angai tha hle ti soin budgeta Autonomous District Council te tan salary le non salary in dai lo tur sa in kumsa ni somni pakhat atang khan ti punom holowa ada thin chuan ADC te ma khuwa athlir pui lo zia alang chiang ani atia State Sarkar chu ADC ten din hun sang jok an chuan kai na tur kong dal tuwa apu bok budget sessiona District Council and Minority Affairs Ministerin Autonomous District Council te tan pai dai harsa thu asoi chu mi puiril ru anate mawangin ngai dam dil lo theilo din huna adinga mi puiten minister hingai damila anril ru chungril tak aron soi chuana ni ti ero i hrangang u ati